Helai hi mat lei ani a mun hi he tiang lei Mizoram matam lutuk lawa moi po moi phian ani hei hi ser chi bram lampang zok ani a helai kongkwal zau lai tak hi han thut chol nan hen rem em mai a chuta chuan jin kong a jin te han thu ha chol thina ma se hei asir veli han in helai side drain hi bol lo in akhata wange ti chuan jin vei vak mi te helai a chol thin te hian helai a hian bol lo an pai thin ti na ni lia thei changkang tak taka kan chuanga ei tur changkang tak tak kan eia ma sela kan ei tur noi le kan thil ei tur phun na ang chi te kan thil in tur bom ang chi te hi changkang takin kan tiri ral thin lawa heng te hi motora an lo ken vek ania a chunga ei tur om te in tur om ten in hnu chuan a bom hi chun du to lawan pai thin ni om tak ani changkang lo khop mai chu wang chuan ei tur kan ei reng reng hian a kor ani ma a chunga ataka lom lai chuan kan du thina ma se kor chu kan du to lo ti na ni bera eng po ni sela ei tur kan ei reng reng in a kor te hi phone le thlap thini la a changkang hle ni motor changkang tak tak atanga bol hloron vom chho mai te kan ching thina mi zo te hian a changkang lo hle ni chuwang chuan ati fai tu kan ni thei lo chuan ati nok tu tal ni lo hi a tha ani chu kan khovel kan hmangai na kan leilung kan hmangai na kan lan tir theina ni a chu tiang chu chin sam sam a tha he lai ki la te hian bol lo tam khop mai a kan in le lo te sum le pai te lir thei lama te ma kan son em thina kan changkang em a changkang tak tak kan nei ama se kan khosa zia chu changkang lo hle ni heng hi ki to lo sa ma tha ei video lo mu tu zong zong te chuan bol lo apai na tu dik taka pai thawng utin han ngen ni